một tuần cho nên PP 100 HP ha eh em về đấy xin tay là FPS the point to wrong ai ta cho mà hay pressure lina PCP piston aron xem số khai ta chú unbox cái này xin đâu nè xin oh notebook ta chú anh FPS chẳng hạn gì FPS là riêng tin này đã chuan maximum pressure hian 200 bar ania rizong ke zi khat bor vel ania chuan a sot thei za the mi silaina sot thei za thi som thum le panga goi som thum panga vel sot thei ta chuan a barrel sei dong hi 270 mm ai ta chuan a sei zong chu a toi tek tok khop mai ei emaw hi tan pistol chu chuan hei dang dai khop mai vei lampang zawng in side vari awm ta vei zawng a lo tu tina ni chu vei zawng in ta chuan hei scope buat thei tur hisap deuh a hemi rel hemi na a chel phei tur hisap a nun yang khop mai helai tak a hi chu hemi tak hi chu te scope kal phei ta se ka tianga chel phei thei tur an ti khan ang khop mai chuan ri za hnih tleng pam tur ania chuan voi som thum pa nga 35 shop awm thei ta full pam hian chuanin range te tak te ron chuma lehkha te chuan magazine ani le a field prop ani le a bak hi chu a inang deuh vek ani hi inang deuh vek a hiện tại scope bùa nó đây là xem á bắt thì nó tối là sẽ cả chú scope này cho nó har mấy cái mà sẽ đập này cho là thì nó nóc thêm mấy thầy vì do nó bé thật thầy chú cái cặp bọc chỉ là nghe à đi bộ à gì video chú thấy sai sập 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 cái sợi hi original là cái này cho nên hay bài cốt hàng thứ nó tụ bài cốt đẹp mà cho nó tụ gì cả cái tiền bọc ta với số thu bằng về số thế cái hi FPS sẽ rất tốt đấy cho nên xin lại tối về về là bầu đây đủ tan cho nên ôn sắm nó tăng cho nên cái hi scuba đi ta thum bor về kinh bục tay lên tiền là này cái hi thật là phiền cho anh ari hiring bak box lo te tham sia thì tay là cái này thì Samsung modify thì tay là lại hàng bắt rồi thế ông thấy ta sẽ là mình không thấy chủ động chỉ phôi ta sẽ gì cái ông cho nên phía sẽ phôi em chủ động ngay tay là thì mấy ạ tội khóc mấy mấy dân tiệm cần là lộ này sei zo sim hi mi mai jon te ti ha chiang ka sia in chi som pakwa le chon ve 19 and half ko han chu e som pakwa le chon le kan te mo som pakwa le chon le ani asi lai sei zo ngai in chi som pakwa le chon le ani chu fit khat le sorry fit khat le in chi sari le chon le ani chu fit khat le chi sari le chon le hemi asi lai sei zo ngai fit khat le chi sari le chon le ani chu fit khat le chon ve ai sei khat ti na ni chu FPS ten tu rangai ta la PP harpi FPS hi zaria tengin on da FPS 8.7
valiant test karing danin at principal tiang ra kan test de le tu langai tai na thome chon ve som thu pa su ta mon chen tia tu na hian ve e hi sen ve laum ta 200 bar ve laum ta som thu pa ai so the re am pi te po hi i shet te po cha kon ga shim chuma akura si te po en si na chang de karing ka chin te po cha kon khop me e zang khop mai arit lau hazang hai tu to in na pistol tam tak ain azang zo lekan won dong lu to ati thiam tan phei chuan ye ba barrel hi tlente inchi thum bor ve themi a strout ang lek tur po hian ti tai la a barrel hi tanki hlui vel kha zom hlek tai kai sam ram me chuan tanki hemi tanki tai la chuan a barrel hi hemi tanki thank che ti le tai la to sala sala chon pai tanki bo le tai la hlek po i ta se a barrel dang khamang tai la chuan tanki hi extend hlek ila ti thleng hi hemi silencer mi sap pe sap thleng hi tanki ni se chuan du dan chuan a barrel poi barrel dang hmangina ai chen chin effect so wang to hian mi tanki ai tleka in chi khat vela se hlek ti la chuan ta thread system ni kal ti ri la hemi chen tho hian a kal le do to chu shot kam kha a voi som nga vela ka kai sang thing ka ringa ti chuan in a man tham me da wang le zula na a ti pe da chuan se lai se del to chu si lo ka hemi tanki extend phei hlekila chuan barrel hi barrel dang hmangina hemi silence atang in chi khat vel le ka se in ti la chat system turin chuan shot kam po a thale ka po po si po te mi na si de hlekin ka ring mo pe kan soi ben de do du chu le e khat zong kha px pp rp mo i kan unbox te chu mai da se la ya ta du tan chuan in Enterprise report chu chu bazar ko se da kan de MRP hi sing ni le sang ru zanga sing ni sang ru zanga ang pe sing ni sang li za ko som ko pa ko ta che ka tin zanga tin ta sa sa ko se tem be ko sing ni sang ru zanga ang ni chu e silence sa pe so zo de ne yang a tu ta chu ne chen de Enterprise report chu chu bazar ko se da kan lấy thế làm gì cái suy đua cho chúng mình gặp chuan in tu này hiện in ul bun ti te mai ne char mu ti te ul bun te po yang char po kan ti chi te sang sang i tu na order kan sem me ka tu to lo ma chuan in license nei ta ka chuan in mai ne char mu te ul bun te rifle mu te 3006 te 315 kan ti chi amu a si lai le amu kan ti chi te kha lei tu ron to dom ni ti kan soi du tu na hiện in some punto so kan kol tho ma se so na sa so te che lo de wa bo ta sa kan bu wa ni ti ka kan sei du wa ngan yang er kan chau ni lo fa ya ang ko kan khoi tel to do ni te kan sei du wa sa thar ni lo tu tha to lo ma chuan in e mo chen ni chu ho da kan pe to tu tha lai hol chau sa to lo mai chuan in fa ya ang poi kan dong to tu lo ngai tai la mi lo do thau du khan kan som chawa i discount emo kha om ve zel di kan soi duwa i kan ta lang em lo na chung hian in ke man in ron do tu te chu discount emo present mo kai pe zel kan pe tlang pui ni ti kan soi do chon video lo tu te kan soi le du chu like le niang lo subscribe to ta po kan khoi takin like le comment khamin lo pe sa kham tla mo na ti kan ngen du chawatin la subscribe lo kan no mani chuan in khoi takin lo subscribe ve tu han kan ngen in kan som chawa tin he video kan channel hi i min lo share sakula zau the na kan lo share sakul kan ngen bok chawa chuan he mi channel hi kan se pho tong khan kan nai tem thar te i karon pilang zel do na kan thil cha sen tharang chi te pho kan pilang zel do na ti kan soi duwa chuan voin ni hi ni august ni li mon lo ani ta chuan mai point bo hi light mount magnet mount kan ti chi te pho khalo teng do chu po chu lu karon pilang le tu rangai tai la form na chuan thil thil te ila subscribe lo ne chuan kan channel ko ai ta kin lo subscribe la chuan like kha
like le comment kha poi mo em po kha chuanin mi lo share sak to ti kha kan gen bok chen chuan thil thar ri kan ti chok zel don ti kha khatianga subscribe te like te comment te a tam khanin video ron siam so aron ti chol lung te hi cha kom thina me ro chu video hi ti chore nge har sa be khop me hun thol deuh te nei thina ngai ba gen si lai poi ron kai ka du thina amai ro chu hun hi nei a har be thina bang hian du kon video hi ka ron siam tam thei lo ti ron sei du a kena chuanin rifle te pawh na kap pawh ngai tai la sawng do kan rifle kap tu pe chuan hun hi kan nei lo tuka aizawl hnaihah pe chuan kal bang bang emaw ni khat top tha in pek te ngai chu ta mun hma mi tan a hlawm lo tur ang chi te kha chu na ngai a rifle ti ang vel han ka don pe chuan bun te chu ti no nok te a ben cheng ti nem mai lo e chuan a ren si to ya a ko pang te pawh ka no nok te mi te kha sei du a chuan thil thar kan bung ro thar te in lo hmu ve zen duin lo hre ve zen duin chuan kung takin min lo subscribe pula like le comment kami lo face subscribe fan pulin kan som chu ani ya khati zong kha pp at px3 unbox kan nei chu ni lo se ni lo photo le